ole tuna chuan Chaw Eikham ti mi lo tur abikin zing le tlai Chaw Eikham lima ti mi lo tur te karon soi lang dona zing chaw le tlai Chaw Eikham karon ti bi kher na chan chu por taka chaw kan ei hun lai ani wanga ron ti bi kher kani zing le tlai chaw kher lo po chuna te zan lai ate po chaw kan ei thei chu wang chuan chaw kan ei shim zo kan ti mi lo tur te lo thlir howangu ole chumi ma chuan minol puin chaw kan ei khama kan ti thin tlang pui te hian kan taksa hrisel na khoi poi thei ti hi lo sheve to ngayem ole tuna chuan thil then khat chaw kan ei khama kan ti mi lo tur te chu apakhat na chuan meizial vai lo zial zuk smoke Chaw Eikham lima meizial ton khat zuk hi anuwa meizial ton som zuk nen a in tluk renga chuwang chuan chuap cancer asiam ve thei tata chuwang chuan kathuron du cheu chu Chaw Eikham lima zia zuk hi top san la ban san makro apahni na chuan mut sleep mut hadam hi kan nun phunga thil poimo tak pakhat ania ama ero chu Chaw Eikham vela mut ngal hian dula kier du em a tin om atinom lo boka bak a kan mut hun pa nga ya kan mut theilo pha thin chuwang chuan Chaw Eikham a chuan mungal mei lawin thil dang ti tur kan zong sham tur ani ole apathum na chuan thingpui le coffee in drinking of tea and coffee hemi te pahni hian thatna tam tak an neya ama ero chu thil engpo hi alutuk emo a hun lova ti chuan a tha chuang lova chuwang chuan Mithiam te chuan thingpui kan indon ani po in Chaw Eikham atanga darkar khat nuwa chau in thin tur ani anti apalina chuan in bual shower Chaw Eikham in bual hian taksa peng sang thisen kal ati tha in ati pa ngai ve a ma se pum tiam lovin chuwang chuan kan Chaw ei pai choina konga harsatna siam theya chuwang chuan Chaw kan Eikham atanga atlem bera mini samthum nuwa in bual chau hi thuron thaber chu ani pangana chuan thei fruits ei thei lampang reng Chaw Eikham ei hi pumin apai troi thial som turin hun amamo reibika chuwang chuan Chaw Eikham thei ei hian chopai troi lama harsatna asiam theya tin chu mai baka kopor le thin thip te a thlen thei ani chuwang chuan Chaw Eikham hlimin thei ei lo ram tur parukna chuan tuivot in drinking of cold water Chaw Eikham vela tuivot in ngal hi ti mi lo tur a chan chu Chaw Eikham hlima tuivot in hian kan pum chunga thil ei lut thla kha lo hip khom hlom khom ve theya chu chuan ek khal ek tlak harsatna te a thlen ve thei ani chuwang chuan Chaw Eikham hlima tuivot in lo ram tur apasarina chuan kal walking mitam tak soidana chuan Chaw Eikham vela kal hi a tha an tia ma se zirchiang mi te chuan Chaw Eikham atanga mini somthum nuwa chau kal hi a tha an ti tin Chaw Eikham vela kal hian taksa acid kal kwal vel le pumpui in chaw apai toina harsatna a thlen thei ani anti bok ole apariat na chuan in zoi gym kala exercise lab gym kala exercise lak hi piantinal tu taksa ti hrisel tu thatak mai ania ma se Chaw Eikham vela gym kala exercise lak ero chu ti mi lo tur Chaw Eikham vel hian pumpui hian kan thil eite thial soma pai toi turin chol hadam amamo a chuwang chuan Chaw kan Eikhamin exercise te la mei lovin kan pum kan ha chol tir turani ole atobera chuan hano brushing teeth atlang puin mitam tak chuan Chaw Eikham vel hano hi atha kan ti mai thai ni e hano hi kan hatana thalutuk a hrisel lutuk ma se Chaw Eikham vela hano ero hi chu ti mi lo tur Chaw Eikham atanga rei lo bera mini samthum nuwa tal hano chau tur chuwang chuan Chaw Eikham vela hano ngal mei lovin mini samthum dal kan hak thin tur ani ole khang kan soitak Mithiam ten Chaw Eikham hlima ti lo tur an soi kan ron soi chhon le te kha apoimo em a chuwang chuan khang kan ron tar lan te kha i hmangai i chung kwa i thian tha te lo hrilla i lo ngai thlak tir ve ngei don nia